ole tuntruma chuan Gaza a Israel mi tang te an chhuah chanchin lo ngai thla ang Red Cross IO te chuan state sa paperwork sign in hand over ti fel ani a hemi hnu hian hostage te hi state sa an hruaya chilai kengin an hual vel ani Red Cross lirtheia an luh lai in mi parup khian certificate kengin microphone a zawna te an chhang bawk ani Israel President Isaac Herzog chuan chhuah zalen tak te din hmun chu a hlau thawm om hle ti a soya Israeli somkua pakhat chung hrem hmuna an om hnu in an lo kir le a ril tram taksa chak lo le natna nein an lo kir le to ani ati Prime Minister Benjamin Netanyahu point an taksani phungpa ngai lo le der thong tak chu poi ti in Hamas chu in ka hai ti top na thu thung bo chenon fowa apua thu chiang jok ero a soi lo thung in rin ni khan BBC Arabica Hamas thu puang tu Hazem Kazem chuan Israel mitang te chhuah nu nun ber chu civilized manner zulzuya kalpui ani thu asoi tin Israel chuan in ka hai ti top konga humanitarian relief a kalpui dana avoi cha hle ni in apu bok Netanyahu coordinator of prisoner and missing person chuan Israel in he thil hi nasatakin aboi pui ti soin in ka hai top thua palai te hna ati ti pui anga ma ala don ti asoi hostage and missing families forum chuan thu chhuah siamin an chhuah zalen tak ho thalak mu nuam lo tak tak te atanga rin hlel rual lova fin fiana chiang taka lang chu hostage te chan chuana tan hun kho ral mai mai man ani to lo an vai hian kan chan chuak vekang hostage nung ber thlengin an ti ani heti lai hian in pek na siam saktu International Committee of the Red Cross chuan release operation athil om dan tur chu angai to na sa hle ti asoi nakin loka ti chhuah tur te chu za om takle mimal thila ti chu ani theinan mediator te po tiamin party zongzong te chu mo phurna la turin kan ngen tak zet ani ati ahnu in rin ni khan Israel chuan Palestinian Tang mi za somriat pathum a chhuah tira mi som chari chuang chu dam chung emo hun rei tak emo atan shem na tuar mek an nia mi zale som pakhat chu indola nu pakhat khadra al dakma po kumsong panga chung atan nuwa afapa amu theile tak awangin ahlimin alom hle ani ti asoi tin kathin lung hi hlimna in akhat ani ti in Gaza a reporter hena asoya afapa Amar Fadel al dakma chu adang lam na sa hle ti asoi bok Israel Prison Service in asoidanin afapa po kha shenji nga tel kha ania bungro hal tual tha tumle dan lowa pol tana rongbol na anei awangin man ani Hamas hian October ni sari sang ni le somni pathuma Israel an bei tumin mi zahni somnga pakhat an mana mi sang khazani vel an thata hei hian indona ati chuak ani Israel bei pui thak na hian alo bera Palestinian mi singli sang sari zanga vel an thito ni in Gaza Hamas and Call to Health Ministry chuan atarlang Gaza a building mun thuma thana mun ni vel chu Israelin abei wangin achhi ani ti in UN chuan asoi kumsom nga pahnia upa Eli Sarabi le auna pa Yosipo kibbutz beri atangin man ania Yosi ero athi to thu hriat ani Eli Sarabi anupui liani chu British apiang ania anupui liani le anfanu te pahni noya le yehel te chu in beina an thi ani Sarabi chhuah zalen ani lai hian video lak ania anupui le afanu te ahmule theitur chu ahlim hle thu asoya ma se anni chu an thi to ti a hre hau si lawa alaina tom hle mai Friday ya miman te hming an puan ma darkar nge mazat kalta khan Hamas chuan Israel chu in ka hai thu thang hnuaya Gaza a in puina pek phalzat ti puntura athutiam zom lova apu Gaza a Hamas media office hotu Salama Marov chuan Gaza City a news conference a hril dan chuan Israelin ati boya wangin mipui din hun ader thong hle ani ati in ka hai puan ani atang khan tranpuina lori lo lut tur sing khat sang ni be sei jinga sangre changa chaw Gaza a an lut ti asoya damdoi man ruale chena tur mamo supply tur po
ti khotlai ani thu media report chuan an tar lang he indemni hian UN humanitarian chief Tom Fletcher thu soi akal hlea ni lai tho tran nia in ka hai puan ani atang khan lorry sing khat in eitur damdoi le puan in phurin Gaza an paltang to ti Tom Fletcher an asoi thunga hei hi massive search ti ani bok in rin nia mitang in thleng na hi US President Donald Trump an Gaza atanga Palestinian zongjong son chua international travel destination atana siam tharle tura arotna soisel hlo tak chu achun zom zel wang ani US in Gaza Strip laka Palestinian mipuite luale turle aram chu Riviera of the Middle East achantir ani tur thu apuan hian in ka hai ti top tumna kong sial tur chungchanga in biakna atiboy hle ma se Israel lamthu nei tu te chuan in rin ni hian Qatar mediator te an la mu thei nge an in beise choma ngai dan hi Arab ram le UN chuan nasa takin an soisel ani tuna tan chuan khati zong kha nile phot sela kan video te milo thlir sak zel don nia next video kan hule theu don nia zawai nal pan mal som vek chero se bye bye